Thuama chuan a silai zen te chu a thun a, a hawlh muk sauh sauh a, a mu a duang tawk a thun hnu chuan hmeichhe mang ang au rawl rawn chhuahna lampang nia a hriat a awmna atanga chhim chhak lam hlek an khaw awmna lampang ah chuan hmanhmawh zetin a tlan ta hlawk hlawk a. Chawnpui par ziaktu Dinpuia ngaw hnuaia hrui zam te leh thingtang tla hnawk te chuan a dal thei tawh hauh lo. A theih tawp a chakin hmeichhe mang ang au rawl rawn chhuahna lamah chuan a tlan zel a. A aw rawl chhuah peih loh hun a nei anga a awmna lai hriat theih loh chu thuam a hlauh ber a ni a. Chuvang chuan a theih tawp chhuahin a tlan hram hram a ni. Mahse, reilote hnuah chuan chu aw rawl chu a zawi telh telh a, a tawpah phei chuan engmah hriat zui tur awm loin a rehin a reh tlawk tlawk mai a ni. Thuama chu a ngaihna hre lo zetin an chul kawng atanga an khaw lam lan theihnaah chuan a ding chawt a. Khawi lam atangin nge kha thawm kha rawn chhuah a, khawi lai takah nge tih chu a ngaihtuah kual neuh neuh a. Mahse, a hre chhuak thei thlawt lo. Thawm ngaithla pah deuh si chuan a ding ta reng a. Reife ngawi renga a din hnu chuan mihring chau taka rum ham ham thawm a thlang lampang kawr ruam lam atang chuan a rawn chhuak ta tlat mai. A han ngaithla chiang a, a awmna atang chuan a hla vak lo tih a hriat theih a. Thawm dim tak si leh fimkhur ru tak siin a thlang lam ngaw chhia lo atan pawn ei tlak loh khawp a, ram chhia Japan hloin a bawm khah luk mai hmunah chuan a chhuk thla ta bek bek a. Rin ai takin kal a har a ni ngei ang. Thuama pawh chu a kal chak thei map lo mai. Mihringna tuar rum thawm pawh chu a kha tawkin a rawn ri chhuak leh hlat hlat thin a. Japan hlo leh tlang sambawn pik hmun chu a kal pel a. Ngaw tha leh rai dup mai a thlen chuan tlemin a kal pawh awlsam ta deuh a. Mihringna tuar rum thawm chu a kha telh telh thung a. Kawr awmna lam pan chuan fimkhur zetin a kal zel a, kawr a thleng tep tawh a, tuiluang ri kar kar thawm pawh hriat tur a awm ta a, kawr chu a pawh nghal mai a, mahse engmah hmuh tur a awm miah lo thung a ni. Hnuhma pawh engmah hmuh tur a awm lo va, kawr mawng lam chu thui fe a zawh a, mahse eng thil mah hmuh tur a awm lo vangin a let chho hnak hnak a. Kawr a pawhna lai a thlen chuan ni pawh a tla lek lek tawh a, meizuk siama a chawlh hnu chuan kawr hnar lam chu kalkawngin a pal tlang tho avangin a zawh chho leh ta hnak hnak a. Kalkawng a thlen chuan ni chu a tla fel diam tawh a, khua erawh a la eng thung a. Chak takin khaw lam panin a kal zui nghal a. Thing hmun ngaw pel fel a, mau hak ram mau hmun dur tha zet mai a thlen chuan khua a thim chhilh chhelh tawh a, khua a hlat vak tawh lo tih a hriat avangin muang changin a kal ta bek bek a. Mahse kawngkal chu eng emaw takin a rawn thlawh hual pawp pawp a, a lum deuh pup pup thin a. Engmah ngaihthat lohna pawh nei hran loin a kal ngaiin a kal reng a. Reilote hnuah chuan hma lam pangah chuan tawng bawrh bawrh thawm a hre ta a. Ram chhuak an awm ve tho a nih ringin mahni chauh a kal ai chuan tiin um phak tumin a kal chak zual sauh a. Mahse um phak theih an ni lo. A kal chak leh an kal chak ve emaw tih mai tur a ni a. Chutianga a hma a tawng thawm awm mihring an nih ringa um phak tuma a kal lai chuan thawm chu a reh hmak a, thli rawn thaw nghal vuk vuk a, van lam an thlir vat a, ruah sur tum awm pawn a lang si lo. A lo thiang kuk mai bawk si. Thli thaw vuk vuk a tawp rual chiah chuan mau zik te chu uaitu awm tih hriat takin a kul nghal pawp pawp a, mau ho chu an che nghal suau suau a, mak a ti kher mai. Chutia mak ti taka a en dauh dauh lai chuan hmeichhe na tuar rum thawm bawk chu a rawn chhuak leh ta. A chang leh Thuama chu sava dum lian tak ang hian a thlawh hual a, Thuama hlat deuha awm apiangin Mangang rak thawm chu a nasa a, a chang leh a rawn ai tuar tuar reng bawk a. Thuama chuan chu thil ramhuai nge tih pawh hriat loh chu hlauhna reng reng a nei hauh lo. A chunga thil rawn thleng tur apiang chu huaisen taka hmachhawn zel chu a tum tlat a ni. Khaw kawt chhuah thleng rawkin chu thil chuan a zui a, khua a thlen chuan a tawp ve hmak thung a ni. Chu mi zan chuan engvang teh reng nge ni? Naupang pawnto hmuh tur pawh pakhat mah an awm lo a, an awm tual mai chhem pawh hmuh tur a awm lo a ni. An ina thlen chuan chaw a ei nghal bawrh bawrh a, Ka nu zanin hi khawlai a va reh ve a, khawnge ka pa pawh hi Thuama chuan a ti hul hak a. A, i pa chu kan upa min Pu Lalhrima fanu kha nat lawk nat lawk pawh awm loin Vawiin a thingphur haw a na thut a, thih ngamin a na a ni awm e, an han kan ve ta nih kha mawle, a nu chuan pah chuan a rawn ti a, Thanzami kha maw? A va mak awm teh tak ve. Aw ni e nu, Mama hian a ngaihven ru te nia, a lo ngaizawng ru deuh aniang, a nau chuan a rawn ti a, a nui pah har har a, leh rawk rawk thin che hian Mi riau riauin an hria nge? A zahthlak dawn e mai. Vantlang hmaah kan hnar hi kan hmu bawk bawn vun palh ange. Tawng hi Mami fimkhur teh aw. Ka rawn haw lam khan hmeichhe mang ang au thawm ka hria a. Sakei emaw, ral emaw te hian an lo man a nih ka ring a. Chu thawm rawn chhuahna te chu ka rawn en kual a. Ka rawn haw kawng khulai mau hak ram velah pawh khuan ka bul vel hnim a rawn ti che luai luai a, a rak thawt thawt bawk a. Sava dum lian deuh mai hian min thlawh hual reng mai bawk a, a mak tak tak a ni. Thuama chuan a ti charh charh a, a thil tawn chu a nu leh a nau chu a hrilh nghal vek a. A nu chuan a thil sawi chu hlau deuh tih hriat takin a la kaih lai chu dah thain Tap chhak lam a rawn pan hnai a. E Mama! Thanzami thla chu Sulai bung lui huaiin Sulai bung lui huai sawn a man a nih ngei chu. Mau hak bul velah sawn thing an phur alawm. Nang pawh han kal ve rawh khai. Thalai ho pawh an kal vek kha a nu chuan a rawn ti bawrh bawrh a. Kan val upa Thanzinga leh Lalhriman a thla an man bet a nih ringin ka ko dawn e an ti ve a. Khaw thim dawn tep khan hlawhchhamin an rawn haw nih kha. Hetianga thla meuh ko tur chuan huaisen a ngai riau a, dawizep tan chuan koh hawn mai mai thei a ni lo, a nu bawk chuan a rawn ti leh a. Thuama chu a vaibel pak khuk laih laih chungin a tho thar a, Ka nu, a nih kan kal ve nge aw, a ti a. Kal nghal mai a tum chu kawngka ah chuan Lal Upa Lalbuaia leh Thanzami Putea Pu Hranga chu an rawn dak hlawl mai a. Thuamte khawngaih kal dawn, biak lawk che kan va duh ve, Pu Lalbuaia chuan a rawn ti lut bawrh bawrh a. Eng chungchangah nge ni ta? Keini in te rawn chuan kai tirtu meuh chu thu pawimawh tak zawng a ni ang chu maw? Lo thu rawh u, a nu chuan a lo ti a. Thutna tur te chu a lo kawh hmuh sawk sawk a. Eng dang ni lah lo e. Kan fanu Thanzami hi a thingphurna lamah Bunglui huai lung an ti awi lo nge niang? A thla a lo man bet niin kan hria a. Zami thla ai thawm te pawh an hria ni awm e. Intih mualphona ni lo sela, kan val upa Thanzinga leh Lalhriman ka ko e an ti ve tak na a, eng an ang si lo a, nang kan khaw tlangval chhuan vawr hian min zu koh sak ve dawn em niang kan ti deuh alawm le, tlawm leh zah pawh dawn loin Kan rawn tir tawp che nih hi, Pu Hranga chuan thu tak zet hian a rawn ti dam thlup a. Pu Hrang, keini angin kan ko haw thei dawn em ni? Pasal tha tam tak an awm alawm, Thuama chuan inngaitlawm zet hian a lo ti ve a. Ni e, pasal tha te chu an tam teh meuh e. Mahse Thanzami tawngvai hian i hming a lam reng mai a. Bakah, kan khaw tlangvalah chuan kan rin ber i ni miau atin ni. Pu Lalbuaia chuan a rawn ti ve charh charh a. Chutianga keini ang te engmah ni lo mah ila, min mamawh te nih chuan kan kal po niang chu, khawnge kan insiam nghal ange? Thuama chuan a ti ve leh bauh bauh a. Muang chang tawh loin a insiam nghal sawk sawk a. A thil ken tur tul nia hriat ho te chu an ken fel tir hnu chuan Thuama chu Mauhak ram lam panin Thanzami thla ko tur chuan a kal ta hnak hnak a. Thuama kal liam tur chu a nu leh a nau leh amah rawn tirtute pahnih chuan a lan theih chhung an thlir vawng vawng a. Chutiang zan thim hnuaiah lehnghal mahni chauh a a fapa thla ko tura kal chu a nu chuan a ngaihtuah deuh a ni ngei ang. Mama tak chu aw, khua nun zah a ngai ang a, eng em kan ti lawng chu maw? a ti chhuak ta hial a. a ni. Thuamte nu ngaihtuah duh reng reng suh. Thuama zawng a huaisen zia kan hria a, ngaihtuah a awm lo e. Keini pawh Thanzami te in lamah kan han chho ve tawng e. Lo lungngai reng reng suh u, Pu Hranga chuan a rawn ti dap dap a, an kalsan ve ta nghal a. Favang thla eng zet chu thla la bial rih lo mah se a eng tha tat kher mai. Ngaw karah pawh meichher tel lo pawhin a kal theih hial a ni. Thuama pawh chu hmanhmawh takin chu zan thla eng ruih hnuaiah chuan a tum ram lam panin a kal zel a. Mauhak rama kal pel a, Bunglui kam Thanzami te thing phurhna hmun nia an sawi chu a thlen dawn tep chuan Thawm ngaithlain a han ding leh te te a, zawi deuh sapin hmeichhe na tuar ni awm taka rum ham ham ri leh a changa mang ang rak thawm rawn inchhawk zak zak a hriat chuan chu lam pan chuan a kal zui ve nghal a. Eng emaw changa thla rawn ai that that thawm te leh thla ai kar laka chingpirnu rawn hram dut dut thin te chu Dawi zep deuh tan chuan zama khurh chhiat mai na tham a ni a. Mahse Thuama chuan dawina hun a ni lo tih hre rengin a huaisen zawng zawng sawm khawmin Thanzami thla eng emaw takina a chelh bet a ni tih hriat taka ai that thatna lam chu a hnaih hret hret a. Chung thawm rawn chhuahna a thlen hma chang chuan Thuama chu a inhrosa pah kuk kuk reng a, a bul vela thingtuai te deuh te chu a chhawk thla hmawk hmawk bawk a. Thanzami thla an manna hmun, Thanzami te thingphurhna nia an sawi. A thlen rual chuan boruakah chuan eng emaw tak a awm tih hriat takin eng nge hriat theih si loh chu a thlawk kual pap pap ni berin a hria a. Thanzam, thlaphang reng reng suh. Hei nangmah chhan turin Zopui khaw tlangval huaisen keimah than thuama ka rawn kal e, a han ti nghal tuar tuar a. A bul vel hnim te chu a vai pah thawt thawt bawk a. Chutianga a han tih chuan thla ai thawm pawh a zawi deuh tawh a. Nang, Bunglui huai pawh kha Thanzami thla chu chhuah zalen nghal turin chhuah zalen nghal turin ka duh a che. Hmeichhe thla mai mai man bet lo khan kei hi min hmachhawn ta che, Thuama chuan a ti thawt thawt a. Chutia tih ve leh chuan chulai hmuna thing hna leh thing zar te chu a rawn che nghal lawih lawih a. Thil lum zet chuan Thuama chu a rawn vel nghal thar thar a. Boruak lum uap churh leh rim chhe zet inpawlh han hip chu Thuama chuan tawrh hreawm a ti rilru kher mai. Thanzami thla pawh chu a ai tuar tuar reng bawk a. Zami, hlau mah ta che. I bulah nangmah chhan turin Zopui khaw pasal tha kawm hi Ka hmaah hian lo awm ta che, engmah hlauh tur awm lo a nia, Thuama chuan a ti dam thlap a. Chutianga Thuaman a tih ve leh chuan Thuama kap velah chuan eng emaw a awm tih hriat zetin boruak chu a rawn dang zak a. Ti rawh le, i kal tawh ang le, thlamuang takin awm rawh. I bulah ka awm reng a nia, Thuama chuan a ti leh a. A hmaah chuan thil dang kal a awm tih hriat zetin hnim hnah te chu an che chho laih laih a. Thuama chuan chu chu a zui ve nghal a, kawng tluanin Thuama chu Thanzami thla thlamuan turin a tawng reng a. Lenghawn ar an khuan rual chuan Thuama chuan Thanzami thla chu an inah a luhpui ve hman chiah a. Thuama Thanzami tiin a luh rual chuan Thanzami tawng vai reng leh eng emaw changa a rak thawt thawt thin chu a reh nghal hmak a. Thanzami pawh chu naupang tui taka an muhil bawrh bawrh ang maiin a muhil zui ve ta bawrh bawrh a. Thanzami nu leh pa te chuan Thuama chu lawmthu an hrilh mawlh mawlh a. Lawmthu sawi nan tiin zing lama an ei tur atan arpui tui lai chu Thuama duh lo chung chung an pe lui ve tlat a. Thuaman Thanzami thla a koh hawn hnu phei chuan Zopui khaw mipui titi tui ber a ni a, a huaisen zia leh a tlawmngaih zia chu mitinin an hria a, an chhuang hlawm kher mai. An lal meuh pawhin tunah chuan ka thla a muang ta, ka khaw tlangval zing atangin mi tlawmngai leh huaisen khawtlang tana thlamuanpui tham tur pasal tha Thanchhuama ka neih belh leh ta, a ti ve ta hial a ni. Naupang pawn to ho te chu zan thla eng ruih hnuaiah chuan an ri luih luih a, a then an ute ho pawl pha lo ho chu an tap leh ngak ngak reng bawk a. Chutih lai kar chuan Thuama te thian dun pawh chu Thanzamin leng tura a sawm ngun ngem avangin Thanzami te in lam pan chuan an inzui hnak hnak a. Thanzami te in kawt an thlen chuan thawm ngaithlain an han ding leh ren rawn a, an thawm atang chuan inleng dang an awm ve ni tih a hriat a. Thiana, nang lut hmasa rawh, Thuama chuan an ti sar sar a. Nangmah lo awm leng tura sawm che, chuvangin i lut hmasa tur a ni, Laia chuan a ti ve tlat a. Chutianga lut hmasa tura an innawr chhen lai chuan Thanzami nu a ren tur chuan a rawn hmu a ni ngei ang. Thuama te thian dun chu khalai ding reng lo khan lo lut ta che u, a rawn ti lawng lawng a. Chutia nu berin a rawn tih takah chuan Thanzami nu chu an zui lut ta hnak hnak a. Inchhung an lut chu midang leng ve ho chuan an lo be nghal liam liam a. Laia, nangni thian dun teh tlat chu rawn leng rawh u, a rem lai laiah khan lo thu ve phawt mai teh u, Thanzami chuan a lo ti nghal thar thar a. Thuama chu tui hmun hnaih lam mei engin a en phak loh laiah chuan inthlahrung tak chungin bang thlang ngheng chuan a thu ve ran a. Tlangval ho dang pawh chu an rawn lut ve nak nak reng a. Thuama chuan ngawi rengin an titi chu a lo ngaithla ve kar a. Mei alh eng atang chuan Thanzami chu a en zauh zauh a, a hmeltha a ti kher mai. Hmeltha ti viau mah se, Thuama chuan an dinhmun ngaihtuahin Zami chu a tan beisei phak chi a ni lo tih chu a rilru a lian ber a ni. Mahse, hmangaihna leh inhmel duhna hi chuan ramri kham chin a nei lo a, mi lian leh mite, hausa leh rethei a thliar hrang ve lo a. Chu hmangaihna chu mi pahnih inkarah a thlen tawh chuan eng harsatna mahin a pawt then thei tawh ngai lo a ni. Thuama, i va inthlahrun hmel ve. Meilum lamah te hian lo thu chho ve ta che, Zami chuan midang titi kar lakah chuan a rawn ti zauh a. Midang ho pawh chuan an rawn zawm ve sap sap a. A vawt vak hleinem, helai chang hian in titi ka lo ngaithla zawk ang e. A vaibel beng tha malh malh chung chuan Thuama chuan a rawn ti ve a. A nih khawi, i vaibel ka lo nun sak ang che, Zami chuan a rawn ti a. Thuama pawh chuan a pe ve nghal vat a. A vaibel pak khu laih laih chung chuan Midang ho titi chu a ngaithla ta dauh dauh a, Laia erawh tawng tam tih takah a dak zawt zawt reng a. Eng emaw changin Thuama chu a rawn fiam leh hlut thin a, Laia tawngkam chu an hlimpui dar dar kher mai. Chutianga an titi dar dar lai chuan Thanzami pa Pu Lalhrima Lalina leng chu a rawn thleng ve chiah a. He khai, in lo va hlim awm dar dar ve, eng lampang nge in lo sawi a? In tan thu lawmawm tak ka rawn hawn a nia, thut hmun siam rem pah chuan a rawn ti chuar chuar a. Hei, laia fiamthu hi kan lo nuihpui mai mai lawm, eng thu nge i rawn hawn a? Hriat a va chak awm tawh ve, pakhat chuan a rawn ti vat a. Kan lal hoin ro kan rel a, kan lal chuan tun favang lai hian Sairam chhuah nei la, Naktuk atang hian funpui er tluk tluk tur a nih chu, an ti a. Chu thu an hriat meuh chuan tlangval inleng ho chu an phur tlang kher mai. An sawi zui nghal nak nak a. Lenghawn ar a rawn khuan al al hnu chuan Zawlbuk lam panin an inzui haw ta dam dam a. Sairam chhuah tur thu mawlh chu khawtlang ti ti ni a. Mi tam tak chuan funpui erin silai mu an siam khawl a, zen an deng a, an pho malh malh hlawm a. Sairam chhuaka riak tur an chhuah hma ni chuan tumah ram chhuak mipa atang chuan an awm bar lo a, an silai zen pho chu vengin a ṭan hman loh hlauin an chawk malh malh hlawm a. Thuama te thian dun pawh silaimu siamin an buai ve kher mai. Chutianga silaimu siama an phi sek lai chuan mipa naupang ram tang rual la ni em si lo chu hmai leh taksa dang pem phung chung leh thisen kai nuaih chungin kawt chhuah lam atang chuan chauh hmel takin thaw hlawi hlawi chungin khaw chhungah a rawn tlan lut a. Chu mipa naupang an hmuh chuan thil awmzia an lo zawt sup sup a, mahse tumah chhang loin Lalin lam a pan ding ngar ngar a. Lalin a thlen chuan inchhungah a tlan lut nghal rawk a, Lalpa, ka, ka, ka u leh ka nu ralin an that, a ti bah nak a. Chu thu lal leh upa ten an hriat meuh chuan an phawk nghal hra mai. Taite, engmaw han sawi chiang teh, Lal chuan a rawn ti dam thlap a. Tuisik te an intir a, a hahdam deuh hnu chuan ka nu leh ka u nen dai hnai te ah sawn thingphur turin kan kal a, thing an fawm ngah tawh a, an inthawn zawh chuan sava ka la ve vangin. Kal nghal mai loin min lo nghak a, ka sava perh thlak ka chhar lai chuan ka nu chu a rawn che thawt a, ka hawi chho nak chuan tute nge pawh ka hre lo, ka nu leh ka u chu an lo that der tawh a, ka hlau lutuk chu ka rak tuar a, ka rak thawm hriain palian pui mai pakhat chuan min rawn cham a, min sah tumin a zak a kau nghal a, min sah tumin a zak a kau nghal a, chu mi lai tak chuan ka tal vak a. Tlem min hliam hman tho a, eng tin tin emaw ka rawn tlan chhuak thei hram a ni, a ti ta a. Chu thu an hriat meuh chuan lal leh upa te thin a ur kher mai. Chutianga tu tih hriat loh ten an khaw mihring mipa pawh ni lo, hmeichhe awm nem zawk an lo that mai chu lal leh upa te leh thu hre hmasa ho chu an thin a rim hlawm kher mai. Valte, chung ho chu tute nge i hre thei lo maw? Chhipah nge tukkhumah sam an zial? Lal chuan a rawn ti dam thlup a. Aw, anmahni chu ka la hmu ngai lo. An meng sen rum hlawm a, mi thah chakna in an khat a ni berin ka hria. Chuan tukkhum lamah sam an zial naupangte chuan a rawn ti a. Awle, ka hrethiam e. Inrem nan kan sa ui tan chu engah mah ngai loin an bawh che ta ni maw? A thlawnin in thisen hi a luang hauh lovang. Tlangaupa, tlangval leh ral deuha ram tang thei chin zawng tunah an hmanraw neih ang ang nen Lalmuala kalkhawm nghal tur tih an au nghal vat teh khai. Kan zadeng lal tlawmkai lo ho chuan Sailo lal thin an ti ur ta a ti ram hmak a, a vaibel dawn chu a seh keh pah rap rap a, a thin ur hle tih a chiang kher mai. Tlangauin lal thupek ang ngeia hmanhmawh zeta au kual lauh lauh hnu chuan mipa ral do thei chin chu an hmanraw neih ang ang nen Lalmualah chuan reiloteah an rawn thleng khawm ta tup tup a. Zopui khua in zathum khua teh meuh mai atanga mipa ral do thei chin an han pung khawm zet chu an tam kher mai. Lal leikapuiah chuan lal leh upa te chu an ding khawm thup a, Ka khua leh tui duh tak te u, thulung chhiat thlak tak mai in hnenah in hnenah sawi tur awm hi pawi ka ti hle mai a, Lal chuan a han ti a. A ngawi vang vang a, tun mai khan kan khaw thenawm Phulpui zadeng lalna tlanga mite chuan kan inremna sa ui tan chu an rawn bawh chhia a, Pi Laltawni leh a fanu thingphur lai chu an lu an rawn la a, chuan he naupang pawh hi na takin an rawn hliam bawk a ni. Hetianga mipa hmachhawn ngam lo, dawizep tak maia hmeichhia leh naupang mai an rawn khawih hi kei leh ka upa te chuan a na kan ti a, nangni pawhin na in ti ve ngei ang. Chuvangin tunah hian kan khaw pasal tha leh huaisen mi 30 ka thlang chhuak cheu a. An thil tihsual man chu anmahni thisen vekin kan rul let dawn a, heng ka mite rawn thattute hi an la kal hla hman dawn lo a, a rang thei ang bera um zui a, pakhat mah chhuah lo a, an lu rawn hawn turin ka duh cheu a ni, Lal bawk chuan a rawn ti a. Khaw pasal tha a thlan chhuah mi 30 chu a upa lam dah thain A han lam malh malh a, nangni zawng kha in nia, ka thalai huaisen teh u, kal ula, an lu chu rawn hawn mawlh ang che u. Tin, Thanṭhuama thu hi in rawn ngaichang zel dawn nia, ani hi ka awm lohna hmunah chuan ka aiawhtu, ani hi ka awm lohna hmunah chuan ka aiawhtu ah in lo ngai dawn nia, a ti leh dap dap a. Thanṭhuama leh midang ral um tura a thlan chhuah ho chu an kal nghal dam dam a. Pi Laltawni te an thahna hmun khawkawt chhuah lamah chuan an liam nghal diah diah a. Pi Laltawni te ruang awmnaah chuan an han ding khawm thap a. Phulpui khawmi ho an nih chuan kan khua atanga hmar lampanga awm an ni a. Hmar lam tlang dungah hian an kal ngei ang, hmun hniah kan inthen ang a. Ka hoin a zat vein an hnu kan chhui zel ang a, a bak zoin lai kunga inzui ang a, khawchhak lam tlang dungah kalin Phulpui khua an thlen hmain rawn lehkhalh hman in tum dawn nia, Thuama chuan an ti dap dap a. Laia leh midang ho chu an kalna tur hmun lama kal turin an liam nghal a, Thuama te ho pawh chuan an hnu chhui pah zelin a chak theih ang berin Phulpui khaw lam pan chuan an kal zui ve nghal a. Rei fe an kal hnu pawhin an um pha mai thei lo. Mahse an thingpal tliah te an hmuh chuan phurna leh phuba lak chakna in an thinlung a rawn luah thar a, hma lam panin chak zetin an kal sauh sauh hlawm a. Ni pawh khawthlang lam kawl kilah a her liam mek zel a. Thuama te ho chu ni a tlak meuh chuan khua atanga hla fe an thleng tawh a, mahse chuti chung pawhin phulpui khaw ho chu hmuh tur an awm miah lo a ni. A thiante ho chu an hah hle tawh tih a hriat a, hahchawlhpui dawn se an hmelma ho chu an hlat telh telh dawn si. Mahse hetiang chuan hmelma hmachhawn thei an niin a hre bawk si lo. Aw le, kan chau tlang bawk a ni maw? Kan chawfun te kan ei lawk ang a, chuan kan um zui leh dawn nia, Thuama chuan an ti a. Thuaman chutianga a tih rual chuan an thu nghal hnawk hnawk hlawm a, an chawfun an phawrh a, an bar nghal hawng hawng hlawm a. Chutianga chaw an ei lai chuan an awmna chhak lamah chuan thingtang rap ri rap thawm an hre ta tlat mai. Thuama chuan zaizirin ngawi turin an hrilh hlawm a, an ngawi thap a, khua a la thim lo bawk a, ngaw chhungah pawh thil a la hmuh thui theih kher mai. Thuama chuan an chhak tlang dung a, khiang lian tak phena mi pakhat tlan lut zeuh chu a hmu ta tlat mai le. A chempui phawrhin a silai kut vei lama keng chungin a veh chho ta hriau hriau a, khiang kung lian zet phena biru, khiang kung lian zet phena biru chu Thuama chuan thawm dim zetin a veh chho hriau hriau a, khiang awmna bul a thlen chuan a silai chu a ak tha sauh sauh a, mihring taksa ni awm tak fiah vak lo a lang ri ruai chu vawi leh khatah a lam panin a tlan phei nghal zawk a. Mihring chu a lo ni ngei mai. Chu pa chuan Thuama a hmuh rual chuan a au nghal thawt a. Thuama chu rawn sah a tum a. A inher rem rual chuan Thuama chuan theihtawp a nain a vai thla zawt a. Chu pa chu a che nghal thawt a, lei charah chuan che leh tur awm chuang loin a let nghal tawp a. Thuama chu a hawi kual nghal vat a, an chhak lamah chuan mi pali vel chu hmanhmawh takin An tlan chhe chho nghal hlawk hlawk a, a thiante ho pawh chuan an rawn hmu ni ve ngei ang, an rawn um nghal a, Thuama pawh chu rang zetin a tho a, pakhat mah nung dama chhuah loh tur ti tuar chungin a tlan chho ve nghal vat a. Rei vak lo an um hnu chuan lehkhalh tura a tirh laia leh a hote chuan an rawn lehkhalh hman a ni chek ang chu. Chung an mi um ho chu an rawn tlan let a, mahse Thuama te ho an hmuh chuan an ding nghal chawt a, thingbul beh chhanin ṭan hmun an siam nghal a. Ding rawh u, tumah tlan tawh su, inphenna tur zawng rawh u, Thuama chuan a ti nghal tuar a, amah pawh chu thingbul phenah chuan a biru nghal vat a. Silai a rawn puak nghal thuai a, Thuama te ho zinga insaseng har deuh pakhat chu Silai a puah rual chuan a che nghal that a, a hlawm tawp a. Thei leh thei loin thingbul inphen nana hman tumin thingbul panin a vak phei hriau hriau a. Thuama chu rang zetin thingbul remchang apiang inphen nana hmang pahin hmelma ho awmna lam panin a tlan kawi pah zawk zawk reng a. Hmelma lam chuan an rawn kap thuai thuai a, mahse mi huaisen te hi chuan vanneihna an keng tel tih zawng zawng. Mahse, mi huaisen te hi chuan vanneihna an keng tel tih zawng zawng neiin silai mu khat te pawhin a deng fuh lo a ni. Amah rawn hnaih bertu thingtlukar phena ṭanhmun siam pa chu fimkhur tawk tlat lo, a lu chu a rawn lang leh zauh ṭhin a. Chu chu Thuama chuan remchangah hmangin a silai cheng chu a kau nghal a, a hmet puak zui nghal thuai a. Chu pa chu ka pawh chhawn lovin a let nghal tawp a. Chung hmelma la dam chhun ho chu Laite lam chuan an rawn hnaih ve zel avangin an dinhmun chu a chhe sawt kher mai. Thingzik bula zawng dan ang hlauh an ni tawh ber a, anni ho pawh chuan an dinhmun chep zia chu an hria a ni chek ang chu. An ṭan hmunah chuan an ṭan hmunah chuan theihtawp chhuahin an ṭang ve tlat a, silai an nei ve tho avangin Thuama te ho tan pawh tlem te mah ni se han pawng zuam ngawt chi an ni bik tlat lo a ni. Zawi muangin an hual chep hret hret zel a, Laikunga te ho lam atang chuan silai a rawn puak nghal thuai thuai a, silai puak thawm chu na tuar che rawng rawng thawmin a zui nghal zel a, hmelma lam chu Hmelma lam chu han che zauh pawh hmuh tur an awm tawh lo va, Laia te ho chuan an rawn fin thla nghal a, an lu chu an tan sak a, muang chang tawh loin hlawhtling inti tak chungin zan thim hnuaiah meichher nen Zopui khaw lam panin an let nghal vang vang a, mahse Chhuama te ho hian pakhat thah hmaih an nei tlat mai. Chu pa chu a thiante ho zing atangin a thiante ho zing atangin a lo kal peng a, Thuama te hoin an rawn nang ching tawh si a, a tana thiante fin ngam chi a ni tawh tlat lo va. Thuama te ho hel zelin an khua khulpui chu him dam takin a thleng thei hlauh va. Thil awm dan engkim an lal a hrilh meuh chuan Phulpui khaw lal chu a thin ur kher mai. A pasal tha panga ngawt Zopui khaw mi leh sa ten an thah sak chu tlawm thlak a ti kher mai a. Anni ho phuba lak sak turin pawi ho a chah ta chiam mai a ni. Chhunzawm zel tur.